Ka va han lawm tehlul em Zenah hian he award dawng thei tura Organising Committee te chungah lawmthu ka sawi a, a bik takin Lelte award hi ka la zeuh zeuh tawh a, hetiang em em a lifetime achievement min han pe hi ka phu lo ka inti a, Ka lawm a, mipui zawng zawng chungah pawh ka lawm a, vawinia hian, vawizainah hianin min lawmpuitu ber he khawvel hi a chhuahsan tawh a, van atang khian min rawn thlir ve ka ring a ni, ka lawm e. A lawm thin a, ka hawn hetiang chawimawina ka hawn hianin a lo nghal hlel em em thin a, inah hianin min lo nghak char char thin a, zainah chuanin nghaktu nei lovin mahni te chauhin kan runah ka haw dawn ta a ni. Khuar thlah dawn hle mai ni, min lo tawngtai pui turin ka ngen bawk che u ni. Ka lawm em em a ni. Darling, van atang khan min lo thlir la, min rawn lawmpui ve ang che, he a uat hi.